Aia kan tum leh Worship Committee-na kan tum bera chu Kohhran ho te hi Pathian hi hlim takin nuam ti tak hian Pathian hi fak ila tih kan duh a ni. A dik tak chuan Kohhran ho pawh hi tia kan han lim a, Thlarau Thianghlim ina min an chenchilh a, Thlarau Thianghlim ina min an pawl hi chuan lam tura insawm hi kan ngai lo reng reng. Kan nunah hian kan chhungrilah hian min pawm a, lam hi kan chak zek zek a, a thu tur pawn han innawr mai la kan thu phal thin lo a ni. Tin, kut beng pawh hi a innawr pawh kan ngai lo, kan beng mai a ni. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim ina min chenchilh a, Thlarau Thianghlim ina min pawl hi chuan Pathian faka han chawimawi te hi a nuam a ni. Tin, helaiin fakna inkhawm kan han tih pawh hian keimah ngaihtuahna a ni maithei a. A keimah rilruah chuan fakna inkhawm kan han tih te hian a hlim tak hian zai la la mup mup mai la tih hi kan rilruah hian a lian ber em aw tih hi ka ngaihtuahna hian a awm thin a. Amaherawh chu helaiah hian Pathian fak chungchangah hian fakna kan han tih chungchangah hian fak hi chu a lo zau hle mai a, heng la mup mup te pawh hi a lo lan chhuahna a ni maiin ka hria a. Khami tur khan thing te hemi englo pangpar te pawh hi hemi mawi taka rawn par chhuak tur chuan helai a bul atangin a zung atangin a kung atanga a rawn than chhoh kha a ngai a. Chuvang chuan helai atanga a bul leh a zung leh enge a lei thleng mai khan a that loh chuan a par kha a rawn mawi thei tak tak lo ni. Amaherawh chu helai a bul kan enkawl that chuan a rawn par chhuak hi a mawi em em a, a par hi a nalh thin a, chulaia chu a ni a. Biakin pawh kan sa a, hetah lei kan lai a, a cement nen balu nen kan han tia a hnawk nuai mai a, mahse a bul kan han tan chho a ti hian a ban kan han phun chho a, bang kan han ping a, chung kan han tia kan han chei chu biakin mawi tak in mawi tak a lo chhuak thin a ni. Amaherawh chu a tir atanga a thil zawng zawng kha biakin tha tak nei tur chuan a behbawm kha a tam em em mai a ni. Chuvang chuan fakna kan han tih pawh hian ih helai hian a behbawm hi a tam em em mai a ni. Hei thuthlung hlui hunah te, thuthlung tharah te kan han sawi thin a, Hebrai tawngah te, Greek tawngah te kan han sawi thin a. Amaherawh chu ka rilrua lian ber chu hemi Greek khawina Eulogetos an tih hi helai hi ka rilrua chuan a lian ber a, hei hian min hneh ber a ni. Eulogetos a tih hi chuan he ni mi Pathian fakna a tih ah hi hemi mihring nunah hian hemi chhungril atanga enge kaw chhung atanga rawn puak chhuak a Pathian fak tura a rawn phutna a ni. Chumi ah chuan a ni helai kaw chhung atanga han tih chhuah hrawk bawk atang chuan kan zai thei mai, kan tawng thei mai, mahse chhungril atanga lo chhuak erawh hi chu a dang em em mai a ni. Chulaiah chuan Pathian fakna chungchangah hian ah hei ka rilruak ka lo elo notice ve deuh thin a chu Kohhranah hlimna a lo thleng a, kan hlim em em a, thusawi ngai lo te ah numawl ve tak tak te Pathian ah thil tih theihna Pathian hnathawh an chungah a lo thleng a, mipui zingah ah an nge ni an rilruam han puan chhuah an tum a, Bible an an keu ve an khur dawt dawt a an sawi tum pawh an sawi fuh hlei thei lo. Mahse an mahni kha an khat liam a ni tih hriatna atang khan sawi fiah lo mahse la a ngaithlatute thinlungah hian a fiah a, nasa takin thu a sawi thin a ni. Chutih lai chuan thenkhat te, a lehkha thiam tak tak te, lehkha zir sang tak tak te, chhiar zau tak tak ten a pulpit atangin mawi takin, fiah takin, systematic takin an han sawi a, a fel fai em em a, ngaihthlak a nuam mahse thlarau nun erawh chu a rawn chhun phah lo niin ka hre thin. Chulaiah chuan mihringah hemi pawn lam atanga kan thiam kan sawna hian mihring nun midang thinlungah thu a sawi thin lo va, amaherawh chu chhungril lam atanga kan intih chhuah hian midangte ah hian a va chhun thin a, chu chu midangte a chawk tho thin a ni. Chu chu keimah nunah pawh ka hmuh pakhat thin a chu keimah min chawk tho em em thin a chu. Tihian camp kan an nei a, crusade kan nei a, chutiang ni lem lo pawh testimony an han sawi a, inkhawm ngaihsak lo khawlaia tei ve mai mai, Pathian hnathawh a chungah a lo thleng a testimony an han pe a, Pathian tana an inman a thinlung leh tih tak zet a, a zawng zawng a Pathian tana an inhlanna thu kan han hriat hian keimah nun hi a rawn khawih nasa hle thin a ni. Thut hmunah hian ka mittui hi a lo tla thin a ni. Chu chu keimah hi min hne em em mai a, khalai a thusawi kha a testimony a sawi kha a thiam ka ti lo. Mahse chhungril atanga hetah puak chhuak atanga chhungril atanga rawn puak chhuak a nih avang khan midang nun hi a hne thin a ni. Chulaiah chuan fakna kan han tih pawhin chhungril atanga Pathian kan fakna hi a pawimawh a. A ni fak kan han tih hian zai chauh hi em mi ni ang tih te hi ka ngaihtuah a. Fak han tih chuan thil tam tak a kawk a, kan chanvo kan mawhphurhna dik taka kan tih tur kan hlen chhuah hian Pathian kan fakna a ni. Khuang va tura min ruat chuan khuang rinawm taka kan vuak a, Pathian ropui nana khuang kan vuak kha Pathian kan fakna a ni. Pathian ropui nana keyboard kan tum kha Pathian kan fakna a ni. Chutiang bawk chuan drum set te, guitar te pawh khatiang kha a ni vek mai. Pathian ropui nan kut kan beng te pawh hi Pathian fakna a ni. Pathian ropui nan kan lam chhuak pawh hi Pathian fakna a ni. Chutiang chuan thu sawi tur kan an nih te pawh hian thuchah sawi tur kan nia kan sawi tur anga Pathian thutak kan sawi chhuah hian Pathian kan fak a ni. Chuvang chuan Pathian fakna hi a tam em em mai a, chumi piah lamah chuan tanpui ngai kan tanpui te pawh hi Pathian fakna a ni vek mai. Kan tawngtaina te pawh hi Pathian fakna a ni a, chhung inkhawm te pawh Pathian fakna a ni vek mai a. Hemi chhung inkhawm chhungkaw maicham kan han tih te, Kristian chhungkaw chawlhkar kan hmang dawn a, Kohhran pawhin program kan siam kan rem ti lo va, a chhan chu chhungkuain mahni inchhungah uluk takin he chhungkua, Kristian chhungkua thu zirbu hi zir ila tih kan duh a ni. Chutah chuan chhungkua pawn tih tak zeta chhungkua a Pathian tana kan inman a, khalaia chhung inkhawm kan neih te kha Pathian fakna a ni vek mai a ni. Chumiah chuan pawn langa ti lovin thinlung leh tih tak zeta kan tih kha Pathian fakna a ni a. Tin, Pathian fakna hian hmanraw chi hrang hrang a hman theih vek a ni. Engkim mai hi Pathian fakna a ni vek mai a. Mi piangthar. Tawh phawt tan chuan Pathian fak hi kan tih mak mawh a ni. Kan chezia, kan tawngkam, kan office kalna te pawh Pathian kan fak thei. Kan inhlawhfakna te pawh, kan dawr ngahna te pawh Pathian kan fak thei. Khawi hmunah pawh hian Pathian kan fak thei a ni. Chulaiah chuan keimah nunah han sawi ve leh kan duh chu mahni a nih rualin zinna kawng, zin kawngah hian kan zin rei tawh deuh a, khua a lum bawk a, kan bal bawk a, Jeans kekawr nen t-shirt a ban nei lo tiang khan kan ha a, sam ni se a thur em em mai a, sam sei lai vel te kha a ni bawk a. Tia ka hmel ka nen kha chuan ih keimah incheina atang kha chuan tlangval sual tak hmel kha ka pu a ni. Mahse midang min lo thlirna midang thlirna rilru atang kha chuan ka chezia, ka nungchang, ka tawngkam an lo thlir a kha chuan Pathian mi hmel an rawn hmu tlat mai ni. Chulaiah chuan keimahni nunah hian mi kan chezia, kan nungchang khawlaiah pawh ni sela, kan cheziahin kan nunahin Pathian hmel an hmuh khan Pathian kan fak hi a lo ni reng mai a ni. Chu chu mi piangthar tawh phawt tan chuan kan tih tur a ni. Psalm ziaktu pawh hian Pathian ropui ziah hmuhin Pathian a chawimawi mawlh mawlh a, Pathian, A faknaah hian Pathian a lungawi a ni. Thinlung tih leh tih tak zet a puak chhuak a Pathian kan fak hian kan Pathian hi a lungawi a ni. Pathian thil siam te chuan anmahni nihna ang angin Pathian an chawimawi a, mihring erawh chu zirtir kan ngai a, chuvang chuan tukinah pawhin kan inzirtir a ni. Pangpar te chuan an nihna ang angin an lan chhuah tir mai. Par tur a var a par tur an nih chuan a varin an par mai. A thlai pawh a rah chhuah tur a nih ang chuan rah a chhuah mai. Mahse mihring chu Pathian fak tura siam kan nih ang hian Pathian hi kan fak zo thin lo va, hmelma Setana hian min kuai hrang nasa tawh lutuk a. Chuvang chuan Pathian fak tura kan inzirtir a, kan inhrilh mawlh mawlh hi a pawimawh hle a ni. Pathian hi engvanga fak tur nge kan tih chuan min chhandamtu, min tlantu a nih vangin Pathian chu chatuana boral mai tur kan nihna atanga min chhan chhuaktu a nih avangin Pathian hi fak mawlh mawlh tur kan ni. Miten kan harsatna manganna tanpuina kan dawn pawhin kan fak a kan lawm thin a ni tiro. Mahse Pathian chuan boralna lak atanga min chhan chhuak a, a thisenin min lei a, a thisenin min tlan a, Chuvang chuan kan Pathian hi fak mawlh mawlh tur kan ni. Tin a dawn leh chuan Pathian hi nunna min petu, ti hian nungdama min siamtu kan a nihna hian Pathian hi fak a phu hle a ni. Helai hian thinlung leh tih tak zeta kan fak hi a pawimawh a, a hrechiang apiangin kan fak nasa mai a ni. Chuvang chuan ka pa mihring nunna atan te hian a pawimawh khawp mai. A ti hian boruak te min an pe a, duh tawkin kan hip a, khatiang khan Mihringah harsatna kan an tawh a, oxygen han tih te hi chuan a man hi a to ve em em a ni. Pathianin a thlawnin oxygen min an pe te duh tawk a hip tur min an pe te hi a pawimawh khawp mai. Thuthlung lui hunah pawh Pathian ropui zia hmuh apiang te chuan Pathian an fak a, an chawi mawi thin a, an che zia an awm dan an nungchang ten Pathian an fak thin a ni. Chutiang chuan keini pawh vawiinah hian a Pathianin zai thei tura aw min la pek avang te pawhin Pathian fak hi a kan pawimawh hle a ni. Tin, lang theia a ke tha min la pek avang te, kut beng theia kut tha min la pek avang te pawh hian Pathian fak tur kan ni. Beng tha min la pe a, hre theia min siam avang te, kal theia min siam te, tin kan thluakah ngaihtuahna fim min la pek avang te pawh hian Pathian hi fakna tur a tam hle a ni. Helai hian kan hriat chian loh avangin Pathian fakna chang hi kan hre lo mai thin a ni. Chuvang chuan Pathian kan tana a inpekna, min hruaina, min awmpuina, a malsawmna kan dawn zawng zawng te hi hmu thiam ila, hre thiam ila chuan Pathian hi kan fak lo thei lo, kan chawimawi lo thei lo a ni. A hre chiang apiang leh a hmu chiang apiang hian Pathian hi nasa takin an fak thin a ni. Tin, Pathian hian kan fel vang te, kan that vang te ni lova, kan nihna ang anga, a kan awm dan ang anga Pathian amah fak thei tura min buatsaih avang pawh hian amah hi fak tur kan ni. Mi hausa deuh pawn Pathian an fak thei a, mi rethei deuh pawn Pathian an fak thei a, hmeltha deuh pawn an fak thei a, hmelchhe deuh pawn an fak thei a, mi zawng zawngin a Pathian fak thei a, Pathianin a min buatsaih avang ringawt pawh hian kan Pathian hi fak tlak a ni tih hi a chiang hle a ni. A tawp berah chuan malsawmna min vurtu a nih avangin mihring nunah hian dam kan duh a, hrisel kan duh a, chak kan duh a, lehkha thiam te pawh kan duh, hausak te pawh kan duh, chak te pawh kan duh, mahse a zawng zawng min pe lo mahsela Pathianin damna leh hriselna tha min pek avang pawh hian a amah fak tur kan ni. Heng te pawh hi Pathian malsawmna a ni. Tin, ei leh bar tur te, sil leh fen te min pek avang te, tin, leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng te, a heng a chhunga cheng te zawng zawng tana malsawmna dahtu chu kan Pathian a ni tih kan hriat a. Chuvang chuan heng malsawmna tam tak min vur avang pawh hian kan Pathian hi Fak a tul a, fak hi a pawimawh a, fak hi a phu hle a ni. Chuvang chuan hemi fak han tih hian a lang a mawi mai ni lovin a chhungril taka Pathian kan han fak hian Pathian ropui zia a lang thin a ni. Hei zai te pawh kan han ti a, ah tih hian a bik takin KNP te hi an ni bik a, KNP te an han zai hi a zawng zawng hian an sa a, chu chu kan lawm thin a ni, a lawmawm a ni. Chuvang chuan Pathian hi kan thiam avang ni lovin chhungril atang hi a nih avangin kan zai a nih pawhin group zai a ni emaw, solo a ni emaw, zaikhawm a ni emaw, lenkhawm a ni emaw, chhungril atanga ti tak zeta Pathian kan fak hian midangte hi koh koh an ngai lo, sawm sawm an ngai lo. A, khatiang khan mite thinlungah kan chezia kan nungchang atangin mite thinlungah Thlarau Thianghlimin hna a thawk a, midangte a kai tho a, a chawk tho thin a ni. Chuvang chuan helai hian fakna kan han tih hian chhungril atanga, hemi chhungril atanga puak chhuak a, a zawng zawnga Pathian kan fak hian Pathian ropuina a lo lang thin a, mite thinlungah thu a sawi thin a ni. Lalpa na thu kan zatan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.